Nimin kan chanchin kha tlem sawi bik ka duh a. Nidang hian mama hian min ngen ve ngai lo a, a nau zawk hian min ngen thin a ni. Mama hi chu a nu lamah hian a no zawk a, u ai a nau ai hian engkim a rilru pawimawh zawk a. Chuan khatia chahbi ka theihnghilh kha chahbi ka theihnghilh hma ka tlan thla kha nidang pawh min ngen ngai lo kha. Ka kal hma tang tawh khan a nu a pa bulah hian ka kal ve dawn a ti a, a chhan chu lei let ah ni ti lar a lei leh phut kha kan tum a, chumi a hmuh chak vang chu nia. Chungte pawh nakin ah ama hma khua tur ka ngaihtuah vanga ti ka nia. Hna rim tak tak ka thawk thei lo a ti tawp mai la, keimah hi zai ngai ka ni ka hnung zangah hian nerve tha chawr a awm vang hian mahse fate hmangaihna avang chuan ti ang hian theih ang ang khawn ka ti tho a, chungte ka tum kha min zui kha tum a nia chuan a nu khan Bawiha i dam tha si lo a kal hrih lo mai rawh i dam tha thunah kan kal dawn nia tia chuan aw aw tia mahse ka tlan thla kha helai kan tlan liam thla kawngpui kan thleng hma kha a pa bye bye aw lo ti char char saw pui awl te kawt kan thlen thleng chuan baptist biakin thlang kan thlen kha chuan ni dangah a nau lo in min ti ngai lo hetiang tur hi a nih vang hi aniang ka tia chuan khatia chahbi kan thih hrilh thu a nu ka hrilh kha a nu a nu kha ka zawt a. Chahbi hi khawiah ngei dah ka ti a nu khanin i keng lo mi min ti a keng nang i dah maw ka ti a ka ti a ani chuan mama te ka lo dah tir ang che lo dah tir lo ang ka ti a chuan khutah khawilai nge thlen tawh ti a peng kan liam tha dawn ka tih kha kan highway atanga kan feh kawng peng kha ania anin khulai highway peng awm kha lo ti chutah lo tir ta kha ania mahse chung te pawh chu thil kal tawh hnu tam tak sawi dawn chuanin inmawhpuhna tur tam tak a awm a, mahse chung zawng zawngah chuan Lalpa hianin a remruat a ni tih hi chiang deuh mai ka hria. Chutah huana ka awm lai khanin Mapuia hei Pu Dawl, Pu Khual Dawla fapa hian U Remruat i fapa leh i fanu khan lo kal a, an tlan chak si a, ngatinge khawnge kal dawn a ti a, chahbi in pe tual nun loh tir nih chu ka ti khawi lai nge i hmuh ka ti kha highway ah a ti a, phur chho rawh te kha ka tin ka hria chuan mahpui khan ka tlan pian daih tawh a a ti a, chuan ka ngaih kha tha lo tawh ta tang khan chuan a hnuah U Lali U Lali hian min lo phone a, Ruata. Khawi ang i awm a tia huanah ka awm a ka ti. I fapa Joel-a ten an accident nia an serious lutuk a ti ta. Takhan ka ngaihkha tha lo sa reng a tawh a. A hnu ka lo tlan haw nghal a chuan khulai khulai Sport Academy hmun hnuai ka then lai tak chuan kan nu hian tap chungin Ruat lo haw vat rawh vawi kan chan tawh a ti kha. Ka khawvel hi tawp nghal vek a ni chu. A aiin na hi ka lo hre ngai lo ang. Tah khan a mak ka ti tuk a, Lalpa ang a ti nge vawi tuai lo min vaw tawh a, ka hriselna te engkim min laksak tawh a, ka chungah hian enge la duh, engtiang fakau in nge lungawina tur hian nangmah hian min chhel duh a. Vawi duai lo phatsan thin chu pawh ni la, Lalpa vawi ni hian khawngaih tak i nawm ka hriat tir awk e. Lalpa a na ka ti em a, ka hrethiam thei lo ka ti ni engvang nge tiin ka zawt a ni Lalpa kha. A mak khi ka ti lutuk a, helai Suangsau peng Serhmun peng kan tir lai hian Pathian hian a ta thil tha te kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu dawn lovin ni tih lo thleng a nih chu. Chutah ka motor kha ka ding tawp a ni kawng sir in ka tap Sawi Lalpa engtin nge tiang em em chu ka tawk chhuah thei ang. Ka fapa nih chhun nangmah min pek liau liau asin ka nunna ai pawn ka hmangaih zawk. Ngatinge Lalpa ka khawvel rohlu neih ve chhun asin ka nun pawi min laksak zawk mai che tih khan Lalpa ti ka tap mul mul a mak ka ti lutuk ka chutah chhanna pakhat hi lo kal leh ni chu a pakuka. Lehkhabu mi kha ka lawm zel ang, ka chhantamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn tih kha a mak hi ka ti lutuk Lalpa engtinge lawmthu ka sawi thiang ti chung hian engtinge enge ka chungah hian i mamawh em em ni, i duh chuan ka nunna pawhin min laksak vek zawk mai rawh tih hian ka tawngtai mawlh mawlh a ni. Mahse a mak lutuk chutah ka lo haw chho kha. Tukin te pawh kha ka rilru chu a la na lo ka thinlung pawh na mahse kan chaw ei kham khan a mak hi ka ti lutuk mai chu ka khatiang ka thawpik na zawng vawi leh khan a lo bo fai vek thei chu mawle. Vawi ni pawh hian mama tia Lalpa min lak chak na chhan hi kan nu Mala ni pawh hian hria sela ka ti amah hi inten nana hmang a tukin thleng pawn keimah thiam loh ni ka ti hei kan thian te in hnuai a. I thiam loh pawh a ni lo, kei pawh ka thiam lo i ve tho, thiam lo sei dawn chuan ka ti. Mahse chu zawng zawng ah chuan Lalpan a aw min hriattir duh vang a ni tih hi ka rilpawn hrethiam sel a. Chu bakah kan fapa neih chhun hi tunlai khawvel sualna leh tiang hun hmawr tawh ah chuan khawvel sualna leh bawhchhiatna bawlhhlawhna pawh tem lo a tia Lalpa min laksak hi a lawmawm ka tia Lalpa hming hi fakin awm sek a ni. Chu mai piah lamah kan chhungkua pawn Lalpa lam hi a zawng zawng a pen turin ka thinlung zawng zawngin thutiam thar ka rawn leng ni tih kha ni e ka in ka rawn puang zing ni e.